Rap music ngaina a buaipui peih deuh ho chuanin rapper lar tak mai Lil Uzi Vert hi in hre lar khawpin a rinawm a. Mahse a then chuanin a chal lai taka diamond a bel thin avang khan in lo hre lar zawk mai thei bawk a ni. Lil Uzi Vert hi a bik takin thalai zingah a tla na a, thalai hianin an duh em em a, fans pawh hi a ngah chak viau bawk a. Mahse chutih laiin a hla te, a video te amah hrim hrim hi Kristian tan chuanin en tam lova, ngaihthlak tam lova, buaipui tam loh a tha e an tih thin kha a ni a. A chhan chu a hla te leh video te reng reng hi Setana rawngbâwl sakna leh chawimawina lam rawng kai deuh zel a ni an ti a ni. Conspiracy theories tam tak te pawhin Lil Uzi Vert hi chu lar duh avanga thlarau hralh te zinga mi leh milar te zinga Setana ram zauh saktu te zinga mi a ni an tih fo kha a ni bawk a. Kum 2018 a a thusawi khan chu chu a ti chiang hlein a hriat. Kum 2018 July ni riat khan London-ah Wireless Festival nei a ni a. Chumi tum chuan Lil Uzi Vert pawh hi kal vein perform tur a ni a. Mahse pangngai taka perform lovin hla sak aiin thu a rawn sawi daih thung a. Chumi tuma a thusawi chuanin mi sawi zui leh ngaihtuah zui pawh a hlawh reng bawk a ni. Ngawih bopuia ngawih liam mai mai chi a ni ta lo, an inthup tawh lova an huang dau telh telh zawk a ni tih theih tur thil a rawn sawi. Festival-ah chuan Lil Uzi Vert chuanin a fans te leh festival a kalte bulah chuanin, Tunah hian vanrama inthlawk chho lo a nih chuan ka rualin hremhmunah in kal vek dawn, a rawn ti a. Thu a sawi zel a, a fans te chu hremhmunah an awm mek thu te pawh a sawi hial bawk a, an chhuak thei tawh dawn lo tih te nen lang a sawi bawk a ni. A fans te bulah chuanin, Hremhmunah in awm tawh, pawi ka ti lutuk ka tihpalh tak zet a ni. Mahse in tang tlat tawh, in chhuak thei tawh lo. Vawi tam tak mak ta duaih chuang ka hlai in ngaithla tawh a, mahse in hrethiam chuang lo. A pawi khawp mai, mahse ka hmangaih vek tho cheu ania tiin a sawi a ni. Right now, obviously all y'all motherfuckers going to hell right with me, so let's get it. Oh, you already here, I'm so sorry, you can't get out, you're stuck, it's over, you heard the song a million times and you didn't even know, that's fucked up, but I still love you anyway though, it's okay. Lil Uzi Vert thusawi hi ngial ngan tak leh a aia chiang zawk leh kan hriatthiam theih dan turin han sawi zau dawn ta ila chuanin ka hla te hmangin hremhmun kawng ka panpui cheu a, ka hla te hmangin Setana ka ti lawm thin a, ka hla ngaithla thin tute chuanin hremhmun leh Setana in hnaih telh telh bawk a. Mahse hriat pawh in hrethiam chuang lo, a pawi khawp mai, tunah chuan a tlai tawh, in tal chhuak thei tawh lo, in tang tlat a rawn tihna ang a ni ber e. Lil Uzi Vert hianin kum 2017 khanin 444 plus 222 tih hla a rawn release tawh a, he hla hi zaruk sawmruk paruk tih nen danglamna a awm hran lo a hla thupui hi chu Bible-a sakawlh chhinchhiahna number nen khan danglamna a nei hran lo a ni. Tin amah ngei hian a Instagram lamah pawh Antichrist symbol lar tak mai cross letling zawng a awm chu a rawn post heu tawh bawk a. Tin, a rawn lar tan tir atang tawh rengin conspiracy theories tam tak chuanin lar duh avanga Setana rawngbâwl saktu thlarau hralh thin tiin an lo sawi fo tawh thin reng bawk a. Milarte zinga music hmanga Setana ram zauh saktute zinga mi angin an lo chhiar tel daih tawh a ni. A fans te chuanin chutiang chu an pawm ve lem chuang lova, an hmuh dan leh an ngaih dan a ni ve lem lo, a lam hi an tang tlat thung a. Mahse amah ngei hianin a rawn inlan chhuah tir telh telh niin a ngaih theih a, a thup lova a inzep lo tih hi kum 2018 a a thusawi atang khan a hriat theih mai awm e. Mahse chuti chung pawh chuan a fans te erawhin mahni intih lar nan leh internet a mi thukhel a nih theih nan a rawn sawi ve mai mai a nih kha, thutak a lo lakpui chi a ni lo an la tihsak fan a ni. Lil Uzi Vert chuanin a fans te chu hremhmunah a ruala an kal ve tur thu a sawi atanga thla khat hnu deuh lawkah Connecticut-a a perform laiin stage-a a din laiin thlirtu mipui lam atang tu tih hriat lovin Bible-in an vawm tawh bawk a. Lil Uzi Vert chuan Bible chu chharin a keu bawk a, a tirah chuanin a hrilhhai ve viau a. Bible a vawmtu hian Lil Uzi Vert chu Bible pek a tum ve hrim hrim nge nia, thla khat liam ta festival a thusawi te avang khan Bible chu a mamawh hle niin a hre zawk nge ni a, Bible mawkna rilru pu zawngin Bible chu a rawn vawm zawk ni. Engpawh chu ni se, Lil Uzi Vert chuan Bible chu engtin vak a ti zui bik chuang lova, mahse a hrilh hai ve khawp mai. Mahse chutih rualin a fans te erawhin Bible pawh a pawt thler lova, fiamthu thawh nan a hmang zui lo bawk a, chuvangin Setana lam tang a ni thei lo hrim hrim tiin a rawn sawi ve keuh bawk a ni. Tin Lil Uzi Vert hianin rapper zinga harh tharna chang tia rawn insawi thin. Setana tana rawngbâwl saktute milarte chungchang rawn tlang arpui thintu Kanye West chu a Twitter lamah pawh Pastor lem Kanye West tiin a lo khei ve zak tawh a. Chumi a thil tweet na hnuaiah chuanin a fan pakhat chuanin Nang erawh thlarau sual rawngbâwltu dik tak tiin a lo comment ve keuh bawk a. Chu chu Lil Uzi Vert chuanin hmuhin a lo reply ve bawk a, I ti dik e, a ti bawk a ni. Mahse chu a thil tweet chu miin an retweet nasat em avangin leh eng eng emaw sawi neuh neuh a awm phah avangin minute rei lo te hnuah a delete leh daih thung a ni. Tin festival a a thusawi hmang khan pastor pakhat chuan Lil Uzi Vert chungchang hi sermon laiin a lo sawi ve zeuh tawh bawk a, a ngai pawimawh a la thu tak hle. British leh Zimbabwean thlah pawlh pastor lar tak mai Uebert Angel chuanin Lil Uzi Vert thusawi chu nuih liampui mai mai chi a ni lova, ngaihhauh viau chi a ni lo tih thu a rawn sawi a. Mi tam tak, a bik takin thalai tam tak te hian an hla ngaihthlak nasat em em thin te phena thil inthup ang te, thil inphum ru ang te hi an hre chiang thiam lo thin a. An hla ngaihthlak leh an thil buaipui, an milar buaipui em em te pawh hi an hre chiang thin lo a ni, a ti ni. Pastor Angel chuanin music industry leh milar tak tak te hmangin Setana chuanin a ram zauh a tum nasa thin, a ti mek bawk a. Mahse chu chu mi tam takin an awih duh lova an pawm duh lova chu tak chu Setana ti chaktu a ni tiin a sawi bawk a ni. Tin chu mai chu a la ni lova, Lil Uzi Vert hianin O 32 C magazine tana photoshoot a neihnaah pawh a chala Antichrist symbol bawk cross letling bawk chu rawn ziak lehin a hnar atang thisen lem a rawn luan chhuah tir bawk a. He a photoshoot pawh hian sawi zui an hlawh a hlawh hle bawk a, a chhan chu Satanic promoter tiin a rawn lar phah a ni. Satanic promote na tiin mi tam takin an ngai a, ama fans te ngei pawh an lawm viau tawh lo. Satanic zawng deuh hlir a thil a kalpui thin avang hian a fans te ngei pawh a chungah an lungawi vak tawh lo a ni. Tin a hla pakhatah lah City Girl chu Setana ka rin tir tih ang zawng te pawhin a lo chham tel bawk a. Lil Uzi Vert chuan sel a hlawh hle a, Satanic promoter tia sawi a nih phah a, amah ngei pawh a ngawi reng thei ta bik lo. TMZ lamin an kawm tumin Satanic promoter tia an sawi chungchang chu rawn insawi fehin, a hla te chu Setana lampang a nih loh thu leh a thil tih eng pawh Setana lampang a nih loh thu a rawn sawi a. Mahse a fans te ngei pawn chu a thusawi chu an awih chiah lo a ni. A hla te reng reng chu hmeichhia te lampang ai mahin Setana chungchang a sawina a tam zawk anga ngai pawh hi an tam chho telh telh thung a ni. Tin in awi emaw, awi lo emaw, Angelica Zambrano kha in la hre ve reng em? Pathianin vanram leh hremhmun a fanpui a, hremhmunah chuanin milar thi ta tam tak a hmuh thu sawitu kha in la hre ve reng em? Khanu Angelica Zambrano khanin hremhmunah chuanin an dam laia zaithiam leh lemchan thiam lar tak tak, khawvel mite pawhna an ngaihsan leh an entawn nasa thin em em te chu hremhmuna a hmuh thu a rawn sawi heu mai a. Chung milar te zingah chuanin Latin zaithiam lar zet mai a thih hnuah pawh lar em em Selena Quintanilla pawh a hmuh tel thu a rawn sawi a nih kha. Selena chuanin a bulah chuanin khawvela mite chuanin a hla te chu ngaithla tawh lo turin leh a fans ten a hla chu play tawh lo tura hrilh chhawng turin Angelica chu a chah ni ngei tur a ni. A hla te hmangin mi tam takin an hriat lovin thlarau sual an ti lawm thin a ni tih sawi chhuak turin Angelica chu a chah a ni. Angelica Zambrano sawi zel dan chuanin hremhmunah chuan Selena chu mei alh nasa tak leh rapthlak tak karah na rapthlak tak tuarin a lo awm mek a. Pathian khawngaihna dilin a lo au chiam chiam a. Amah Angelica chu a hmuh ve leh Selena chuanin lei mite bulah hla chu sa chhawng tawh lo turin leh ngaithla tawh lo tura a duh thu a lo hrilh a. An ngaihthlak nasat pauh leh a na tawrh te chu a rapthlak zual zel a ni tih te pawh a lo sawi tel a ni awm e. Chu chu Angelica sawi dan chu a ni a. Hemi ka rawn zeh telna chhan chu Lil Uzi Vert-a'n a fans te bulah a hla hmanga hremhmun a hnaih tir telh telh thu a sawi nen khanin a in ang em em a, ngaihtuah zui neuh neuh atan ka rawn zep tel ve hram a ni. Awle, tikhan rapper Lil Uzi Vert-a'n a fans te bula a thusawi, a fans te chu hremhmunah an tla dawn tih leh a music hmangin hremhmun a hnaih tir tih chungchang a sawi vel kha eng nge in ngaihdan in awi zawng a ni em? Rin tur a ni em? Nge nia a ka kua a sawi ve mai mai, rapper a nia duh duh sawi ve mai mai a ni. In tih larna a ni tih lampang zawng khan in la ngaihsak chiah dawn. Hetiang zawnga milar ten thil an han sawi a, Setana ram zauhna lampang ang te an music hmanga Setana rama an hruai luh chungchang an sawina ang hi mi tam tak chuanin an ngai ho viau thin a, an sawi liam ve mai maiin an ngai thin. Mahse hetiang hi. Kan ngaih reng dan tur a ni em nge nia ngaih thutak a hun ve tawh in ti zawk, in rin zawng te a ni em tih kha comment section lamah te in lo tarlang ve leh dawn nia. Awle thlir tur te in zavai chungah lawmthu ka sawi e.